zan thim tham takara chuan ram hnuai pilhal tak mai a hian nu palam pahnih hian nula ni om tak rawng chuan chhilh meka an ti pa molmola he nula ruang an chhilh mek hi miss lini niin lin chung ko fanu upa bekani ro asur sengsenga kol aphena sa em nen a chhilh tu te chuan man mo tak chuan an chhilh sok soka an hol san hal mà se miss leni chu alo la thi reng lo thlan chung atang chuan a kanin hai chuaka ti hian ngai tu pa kanu tan chuan fanu chuang bang kania kanau tan kan ei zong te hlan vekin atan a ai oin musician na min tho tiok thrin a to pai ro anung chunga phum kan ei theinan chau lo ni kalo du sak thrin le mai tin amit thla le ta a hun man to aron lang hal miss lini chuan anau lin sioi chu alo chei meka anu chu kon lut hala kanu tin an ko ve ma se nu chuan miss lini ko na ero achang du lovin an ne deuh suka miss lini chu a in thlahung hle ni a fanu no pangjok ne na chuan yo nu hian itan chan chin lom om lu tuk ka nei nia kan khinang che lal pakwana chuan khopui chunga musician thiam ber ini thualo kheta voin hian amen sona perform tur na som cheni antia chu ni tak takem ko nu anti chuan dikte reng mai helal fapa chan chin hi ka khetowa tin anau panlaya abo to wanga apaina aduat zia te chu khida tin helal fapa hi dang lambik em a nakin loka chuan khot sakam lal bera kon ninge yang ti chuan kan yo chu crown princess ron ni tonga tin an lim viau mai yo chuan ma se kanu angai san ber chu ka music talent hinia tin miss lini chu an mela ke hian chung thiam na te chu ka nei lova ka tum thiam bok si lova an ti chuan anu chuan lungai su ani hian ni tan atum sarang che nang hi li lalama musician ma saber ni ani ro hi chu ai o tu musician ve mai ni tin miss linin hena chuan kyuan nang chu I hmaya hian dik lo na oma eng tiang point tum thiam mala atang kai lo chu wang chuan inau hian pasal thatak anei thena turin ikut te hi mangla athazo kang inau hi princess ron ni thei phot chuan angai thang ai hau lawang che tin a thema miss lini chuan du lo vio ma se eng ma swingam bok si lawa an thu zom mai chu thazok ni na khia ni sang chuan abu ve ta ngawa ti chuan le lalma chuan yo chu ain lana chi bai in buk tonin rimoi tum tur chuan puan zar phena chuan a pheya anu po chu om ve a yo chuan rimoi tum na do khan chu pe chuin ron chuak vatro an tia a chunga tang chuan miss lini chu ran chuak ngala yo in hunga chuan thu vein an tum tran don ta yo chuan a kut chuan lo ti ve zelin tum omang tak chuan a lo om ve a miss lini chuan a tum trana chuta le lalpa thingpui in tur chu a top deuh chak mai a phuzoka ama khamo atita an no panlai hun amit thale ngala mun pakhata me cheno pangte hian na thel mang chuan rimoi lo ha meka nunglama tangin lalfapa chuan aron faka thiam lo te hle mai miss dine chuan anula thuna li lalgama musician ma saberni atum thu te chu khina lalfapa chuan ma se nak thu ka chuan ka kir le to dona I music te po ka ngai thla thei to don lo ni mel ka thi sen zom pui ka chung ko dik tak te chu mi ro pui tak an ni ti ka khetowa ka ron kir le hun chuan young master ka lo ni tonga chu ti huna chuan company hian kan lo pui tling to pokang a nu pui an ei tur che in ka ron kal don ani an tia miss lini chuan un hui unau pa kan pania kan pui tlin hun chuan min la khareng thei don em ni tin a zota lalfa pa chuan khe thei te rang mai kanin mu le hun chuan he hla thuk hi I ham lenga
chu ka khriat ve le nang mai ni ti ka kha thei nga lang chuan hi ka jade pendant ania lero he jade pendant le kha la thuk kha ka khriat phot chuan nang ma ngei ni ti ka rin sual ngai lawang tin am pan hi chuan an kut mang chuan an thu tiam chun lo nem het ta ni ti chuan le miss lini khmoi tum zo chu lalpa chu on tho chuaka puan zak lam chu apan ta puan zak phena tang chuan miss lin chuan lal fapa jade pendant chu aron mu un hui unau pa ti na lo khachat mai vapan chu atum hala ma sianu le a unau nu chuan an lo mel yoi chuan lal fapa kon lut thuai dona avangin nge abom chunga hian ilu le vat lo tin an vina miss lin chuan yo henon pum puya hian i ai auto musician kan hirang zelang ma se tun tum chu ni lo an ti chuan pon lama tang chuan miss lin tin nakon kota tlan mai an tum chu anu chuan aka hakon hubeta chu nim hlum lo nia ni kho khelo chuan om ngala rang tak chuan boma chuan khungin an china lalfa pa po chu akon lut ve ngal yo hena chuan zona ka zo thei chengem pum som liam ta khan li chuna yom thrinam tin he la thuk hi hun gai takkal ta khan ni lo zong to thrinam khami muna lalfa pa in me cheno pang mel chetak a mu kha nang mai niem tin an zota chuta agal ko chuan li chun mo he ka unau nu in ngai tlom takhi li chuna khan in pakhata kanu ne nanom dun take tin o hunenga ma chen chu chuta chuan ka unau pa no pang te nen kanin huwa kha khanang ma ini tak takem ni kha me cheno pang kha kania lom ati ta zai maya lalfa pa chuan nang mai ni tak takamo pe ma hi kania lom kha jade pendant petu chikha ka jade pendant pek chikha ilakul rangem antia yo chuan jade pendant mo dik tak chuan kalakol chiang lom ma se voin chu kalo ken theng hil de ni antia lalfa pa chuan poilo kum tam tak nuwa ato pa chuan ka phuta che ni hi antia chuta miss lene chuan an khung na bom chu ron namri totin anu chuan rang tak chuan a hlia ngala lalfa pa chuan ingri nge nia anti chuan yo lu chu aron haideu thot maya atu don tamai lalpa lu hei ka ron nei deu thut maya antia lalfa pa chuan atir ka chu kovin doctor chu akok tir ngala yo chu on pom chuak ngala miss lini po bom chunga chuan ni kho khelo chuan a oma amit tu chu atlari re mai ni naki na chuan miss lini chu bom chunga tang chuan an la chuaka anu chuan mol nen chuan a vole nang hian yo wa hmana iti chete u hle ani ka sui salum don che tin vuak a han tuma miss lini chuan kanu jiang u hu ye hi kanuna ka ngai hlut berania amanen hian kanin zum le ngai ka bei sei chu tiang ni ro thil dang zong chu nang le unau nu tan hian en kim ti kein huam ni an ti chuan anu chuan lal fapa avangin CEO hi in ti boi pui nga mangmo nang hi chi tling lo ni tin a maya chuan thing tum chuan an hlapa a sel chu alang hal ko maya miss linina til tok chu trop zoi mai anu chuan heta hian kal khomang cheu tui fang khat po in pe tu ani lo chu tiang bakin cho po in pe tu ani lo engma pe suang cheu tin a chua san tak mak maya naki na chuan kong khau chu an kon hong lea a unau nu yo chu on lut vea tham lo zet chuan kon nui tong elin lal fa panen chuan lui chunga longin kan leng kwal vela chuan osman thas wen po kan in dun heng he sin chu mai nilovin chu dor khwalbu zong te chu lein kan he na min pe boka kon ken sak ve tu chu kania ma sen in ta ka chuan ni thum chung tu tui in theidon lo ni kong ai thlak lo tuk mai a kan tia miss lin chuan
kalem chi chang thiam chuang lawang jiang un huya chuan ma emo atlai emo thudik chu ala kha tho thawang an ti chuan nui chungin thudik chu ke hian lal fapa hi ka nei don ani chuan nakin loka lal fanu ron nin chuan li lalama hmeichhia emperor ka ron nianga unau nu min thik viau angai do ni o email chel tuk zong zong neng kha chuan chu tiang van nen ho pui tak chi chang ve thei don lo ni tin avapana seo lal fapa na jet pen den pek che kha khoyang e tuna omle tin an zot al zui boka miss lin chuan ka khil chuang lawang che hello ti ani mo tin a peng le a thowa ka zon mu thei lo yang ani mo min khil don lo ni chuan tin a pui te chu ngonga chuan puanin re hlum tir turin ati tamaya miss lin chuan enthil ngai ti a anti chuan tha tum thu chu khila ithi ani chuan lal fapa chuan ke hi alem kani ti a khe tho ngai lowang anti miss lin chuan i unau nu kani hi anti chuan ka unau nu ni turin nang ram huai mel chel tu khi tling lo tin tha chu an tum ta chuta nu chuan kong ka chu a kon honga CEO enthil ngai ti a ti na kon khapa ompui te chuan an thla ngal boka miss lin chuan nu min chante anti chuan alo du hau lo an nui so vela anu chuan yo chu khidin i thuak fim takin mangla i thatani vai chuan tunge ya ayo sak tuang che anti chuan miss lin chuan nu enge i seitum chu alo ti fata yo chuan nu heram huai mel chetakian tumdang ane ni amhan tlak to lo ka ai ko phal sak chun zum zel chuan amma emo atlai emo engtik nia emo chuan thudik ka kan lang chuak nge yang tin ka ai o tur dang kan zong thekang bokolom ma se jiang u hu ya ero ka chan theilawang antia anu po chuan chung ro puina le ho sakna a o wang chuan fanu no pang zok thu chu zomin athi sen zom ama fanu ngai mai chu thatro ati mia maya te chuan an rek le hala miss lin chuan puina angen lom nu po chuan tho theilovin thidang chuan aom ta ni anu chuan arwang chu thian fai tur le mun lataka phum tur chuan chia lo pani te chu atir ngala an phum ta khania vanai thak takin aron har chuak le ta si chung thil thleng to zong chu angai to let ani theile theilo chuan akal phei chet cheka akal ko chuan a chan chu lin CEO hi a mel that zo ko wangin ani chuan he khovela thil thabeng ba te hi phuwa ke ero kam mela chia da wangin atan kan sa zong po ka pe ka ngai ni etianga ko omna chan po hi ama awang ve khani tin amit thla let le a ano panlai chuan yo chu lungpui chunga alona ano chuan atlak mai hlawin chup tu chuan antia ma se yo chu alon sang zela chu miss linete chuan an kon movea le lampanga chuan vakal ve halin a u nau nu lo tla thatu alo pom na lama chuan lungzuma chuan a mai chu a so khemta ni kho khelo chuan a tlunga la anu ron tlan chuan miss dine chu nolin yo chau chu ron boi pui ngal chut mai boka a that lo chu zo tin a fanu pakhat le ya let rang ero chu a vanity po a khe chang meu lo chung hun te chu angai to let mol maya chu ti lai chuan miss lin chau to lutuk chu le ya chuan tol thluin ni kho khelo chuan a zui ta ngala ni chuan le nakina chuan putar pakhat le mi pano pang chu mikal kunga chuan an ron kal vea he putar hi li lalama doctor thia berani no pang chuan a thim box sinen ram huai anom te chu hingin a hlau thu chu khur zai chuna pu chu khila putar po chuan he khovela in thawang anom lo ti na lo nem pa chutian kal zel chu mi pano pang kia chuan miss lin chuan a ron chelta no pang hlau lutuk chu thawang ka pu khovela in thawang anom siang ani tin a tre ta chiam maya putar chuan han en chianga thawang ani hau lo mai mi khring ani hi tin a thok lo chu a han fia he nula chu engwanga
mi yoi nen in ang nge mon ni le tin a fanu mi yoi thitan a thi do na chu soi te chu a mi thla le ta a fanu mi yoi chu miss dilinen hian an mel aloin ang chi ani kapa ko lo nu pon nang ma ni ka ven himsel then duran kong dang ko on zong leang tin a thita kha ni ya buta chuan ka fanu tin ring taka out chuan a trapa ampa fa chuan lung chem chuan an trap ti chuan le thi chhong le tang miss lini a mu chu a fanu bo alta ang khan angai hal hi maya ka fanu tin lung chetak chuan an trap le ta hun aliam zela thatam alo ve ve ta tolai dega chuan sin yoi le lal fapa te an lo langa sin yoi po chu hlim viau mai ei to te chu alo bak vela atu yem tian zo chuan alo bu ngau lal fapa chuan ngai tuin engwangin nge sin yoi nen hian kanin mule no hian ano panlai ain adang lam fek nia ka khriat chu le tin angai tua pon lama mi te chuan kan lal fapa pakwana le mi sin yoi te hi anin mangai tak zet ani voin hi mi sin yoi pian chamania chu wang kan lal fapa pakwana hian a pik takin pona chua puin alen dun pui ani hi la ho pui hle maya an lo tia pakhat chuan kalo khria dan chuan lal fapa hian lin chung ko fanu hi mi pui zinga awa ko lai lai a muwa chuta chonga miss lin ne na in frian ni sin miss lin hian voi khat chu lal fapa tan na mangin remoi hama kumtam tak nuwa chuan chu remoi tak mai mang chuan lal fapa hina khe chuak le ta ni tia chuan an sei zui tanak nak lo mani taka ni thum nu hian mio in hola remoi in ti siak na bua sei ni dona ta chuan lal fapa le miss lin CEO te an kon kal ve don sin tia soin amma khan sinyo hi kha alo thiam thin ma wang khan pun hun thleng hian ama el phatu an oman rin lawmthu te chuan soi zela eng thil thakat takron chop chuak ang modin en ve ngei chu an tum hlom mi puizinga chuan miss lin chu khum hian alo ding ve rang hi lo nia chu lin sinyo hi chuan tolai de tang chuan aron muta a phu chiang kher mai makti mel tak chuan en zi vonga lal fapa chuan chu tia a phok melan mu chuan en thil nge ni ta ti na zota lal fapa chuan chu tia a mel an mu chuan en thil nge ni ta ti na zota I engmani rove tin avadak leya ma se miss lini chu alo Khawlbawm man a thina po thlathum chuang lai ani to wang chuan a mu sual ani churing ta zoka miss lini in lama an le chuan pujiang le luo te chuan an lo dong songa luo chuan u naw nu jia yan email ma te chu iwatok ta em tin lo zon hala miss lini chuan to ke thatum kalta khan min chan hima ka maya seom te min ti dam sak poka khatilai khan linji yon chu athito tuna chuan jiang mi yoi kanito chu wang chuan min ko dik lo le to lo turin tangena che tin thatak chuan han khila huo chu alo bungo ngawa miss lini chuan alukhum chu a han phela a hmai chu alo mam to hle mai ser pakhat te ma alo to lova miss jiang thita nen anin an em wang chuan pu jiang ate pu tu po chuan mak an lo tia miss lin chuan kapa ni thum nu hian mio in hola mo in ti siak na omdona thilenga bomin ti sak turin ka du cheni tin abeng bula chuan thuruk an khira pujiang chuan khai o adam takin omok chu tiang thil te tham lu tuk te chu ipa tan hian eng tham ma ni theinem an tia inti siak na ni chu kan thleng ta CEO i le lal fapa te po chu an lo thu ve zan towa mi pui po an tam hle to bok mei che pakhatin remoi lo tum lai chu thirin sinia yo chuan heng mi te hian music inti siak na hian
tel ve an phu lo ka tel lo chuan mio in hall hi engma lo mai ani hi mole tin ngai tua lelama chuan miss nine te pa fa ho po chu an lo ding ve a pujiang chuan helal fa pa ngei po hian mi a khisual ve chiang hle mai ataksa amit te po son tangkai na nei lo ni so ka fanu amit so kan ti chia sak lo do nam ni ati tamaya miss lin chuan ai kapa angai lo tin adang huo chuan entinge ka unau nu hian unau pamit tel chu adu tonga luo hi ka lo than leng nga chuan ka fans zinga mi chuan puya nei chein ani ai thazok hian an le en kolang che ten lo soi ve a ole tin an han nui ho le a an him ve tok em ani ti chuan le host chu kan auta adot le chuan hun hlimom tak kan manganga khongain kan oi moi lama mi thiam le mi hlon ni mek miss lini perform tuin ilo somang lo mangule antita senior yo le miss lini te hi lin chung ko fanu ve ven ni wang hian an humbula hian lin ve oma kan lo khret po takin lin sio chu phuzok zok maya apia tong chon miss lini chuan lin sio yo apik taka itana performance ro pui takabua sei chu ain tron me kan tin angai tua medang te chuan an lo soi nak naka voina hetia a han perform thut do chu an lo kan lok che ro thu te an han soyam ko hlom hle mai than kha chuan miss lin hian ren moi hi thlathum chung chu tum to lowa lalfanu aron ni hun chuan avan lam music ren moi tak po kan khato lo mai theinia an lo ti lin si yo chu lau thong ta akal ko chuan in thil nge thleng ta heta ka kon kal ma khan tu man ka perform don ti min khret ti bok si lo chu ba ka lin ji yon a thi dei to bok si amun ruak lu khat tu la ai tha tu ma ka pu thei bok si lo wa in tin nge mo ka ti ta kang le ti na ngai tu boi ta nuai maya lal fa pa chuan sin ye yo kanin khret le ho tang khan kin hi la tum le tamia lo maya wang nge voina hin roi moi chu itum lo wang ngai thla chak to lu tukania tin an khila a uhui unapa ale peka zok kan ti mai don an niang tin chuan lam asiam ta lalfa pa chuan lungai su ikianga kom rang don alom tin an thowa akut chu pe a senior yo chun khe tak chuan ron ban ve maya an kal don lai te chuan a fre na tuk chu khu hian ani lalfa pa chuan senior yo natinge ivan khu na sa ve a an ti chuan sei mai tu wa khelawa englo nia tin malam chu pan ve ta tok maya ni puilam chuang kut an lo benga huo te ro chuan lo tong el a thal tuk man hoin tum va to le i thelo ni chuan he stage ka ti chiang te chu lo ti ya miss lin chuan vel taka om tu chuan alo khila senior yo po chuan kin om na lam chu pan ve zela amma chuan a thu ve ta nge mai ma se a thiam mio lo wang chuan ti ngai na khre ta lova medang te chu an ngai thata lo an phun deuh ta sap sak mai inga tinge tring tang so alo tum mi lo le nam ti ya thum chung zet atum to lo wangin inga motik lo omani te chuan ring loma chuta senior yo chuan tong chuak ta mi pui tam tak min thliau tu te kianga tum hi ka thiam vak lo mai chonia tin chuan lam chu han siam lia host chu aron aw lia kan ho tu nu hau sat na te hi kan khriat awangin a big takin atan puan za kan bua senga le lo zar ta cheu tin a soile tamai senior yo chu phudeu zok maya mi pui alo chuan lam to bok si ma se puan zar phen atanga tum mai tur chuan an lo khil le bok si nen ti tur ta chu khet ta dowa medang hola chuan puan zar bom pe fel towa enga tinge la tum du tat lo le tin an lo phon le tran to chuta senior yo chuan akut anat thu chu au chu pui le ta chuan lam asiam le zek nangin van nei thak takin kan ti dong e van doi thak tak chuan pujianga an ram doctor thabe ka mai chuan
chung telek lek chu ol sam lu tuk tin stage a chuna chowa a han bai kual vela mi pui ta chuan doctor ziang an hi enga tinge heta te hin a kon kal vele ani po hi mi se yo perform lai an tu ka kon kal ani mai thengem doctor ziang me po hian miss lin sing yo music hi angai na hle ni hi li la ma tun tang tum thiam ber ni chulo pu tak set ani don hum le an lo ti loma doctor ziang la chulo phu ti te le miss lin kum tam tak chung chu dam doi lam khoi to kania ikut liam te chu ku ta hian da tok mai ro an ti chuan miss lin chuan atin riam tak mang chuna ku chu a han ti pem chopa doctor ziang chuan alo mukiu boka senior yo chuan ani chuani ku ta kain hate master ziang ati mi puite an lo phun le a miss ziang chuan changin heta ka kon thlen ma hian tolai lir pakhatin no pang asumai to chu ka chan chuan lama van doi thak takin ko kuthi ka hliama voin hen tin tang hi ka tum theilo mai theini tin an khil ta hloma mi pui go chu a thak sak le ta then ka chuan agal go thatak zeta nei himule tin an lo fak le mana doctor jiang chuan a thil tum ten om tak chu alo mu mai hau si lo a kon nui chuaka miss leni kut moi tak chu a hliam na khop mai ma se lungai mi asu thil mak te theidam doi thatak mai ka nei lom voi khat ka man to chuan adam le ngal mak thrin atita dam doi buk pakha chuan la chuakin a the that thata mak tak mai chuan a hliam rei po ria lo chuan a bo thave maya mi pui ta chuan doctor ziang dam doi thiam zian lo khriat thrin dan te chun han soi le thana chuta le doctor ziang chuan le miss senior yo tung tang chu vatum to le atita senior yo chu akil ko ha ta le mai pu ziang chuan nui de over vaken a chu thak sam hal boxi chuta senior yo chuan lamdang bokan siam le a khum remin he tung tang hi a hlui to lu tuka ke chuan lua hoi tung tang chau ka tum thrin ma se chu lua hoi tung tang chu zan mu ha ka sa hle a tuna hian mio in workshop te pon an nei do ni an ti le a ma se miss lin chu kon tong chuak ve ta tunge a om lo ti soya a kon ti tomaya stage sa chuna kon lon hala mi puita miss lin mel an han hu chu mel tha an ti viau hlom maya an soi zui de nak hloma lalfa pa po chuan khoya em hotak miss lin mel chu am ho to niin ain kha ve bok alo ngai to ve de wang mai yo po chu ameng phok chiang khop maya linjio yon mo nilo linjio yon chu ma na khana thi dei to hmeichhia hian a hmel le pian phung ang nei ve mai chu ni hi tin angai to le ria e chuan miss lin chuan miss senior yo lua hoi tin tong chu a on thleng ta e tin an huwa a hui ta chu a han ti chuan miss senior yo hadamo a hui ta po hermel sa vek ani lo male nang hian ri moi chu itum tran thei to ngem a han ti ta yo chon thlan tur dang hanei ta lo el sender tak chuan lawmthu ta chu an khila miss lin chuan lawmthu soi ngai hlenem helai huna kon kal zong te hian miss lin senior yo ri moi tu man ngai tha chak lo me ma beidong takimin ho ti ko lo wang chu ti ngo kan tran thei to ngem an ti ya huwa chuan ni e a tran thei to e alo ti ve a dang te po chuan huwa ri tung tang om to boka tin senior yo chu tum tran hal tu chuan an ron out ta sup maya senior yo chu a ri ko ha ta le mai tung tang ma chuan a han thu ve nge ya ma se a thiam miao si lo atum mai thei ta lo me pui jinga tong chuan a tring tang te thlengin an thlak sak vek to a enga tingi ri moi chu la tum tan le lo le an lo tia lalfa pa chuan no pan lai ha thel manga ri moi a ham lai khamit thla le ta hian ngai tu ani enga tinge sin yo hi midang be anga alan tak le tin chuta sin yo chu kon khu ta fak maya a ka voin chu kanuam sam lo lu tuka
ka taksa hi ala chaklo hle ni ati ta dai maya Miss Lin chuan Miss in yo hi adam thalo ni si chuan a ai oin ri moi chu ge man ka tum the mai ngam a ron ti ta chuta pakhat chuan enga tungai nia engwanga Miss in yo din hun lo lan tum ngam zo nge moi ni le an ron ti le ya midang ho po chuan an ron haw le ta su ba ma se sin yo tan chuan na phalwal ani si lova in ti theido tak chuan a ron chong ve ta henula hian ka ai oar moi tum turin a ron in pe a ari moi te chu ngai thak sak ve chinila kalo tum to thin dan nen chuan a in person viau mai theya ma se in ti harnan ti ve chin khum sela awa tha ve atita Miss Lin chuan kalo ma miss voina kal hlakon tum tu hi nangma phuwa nge mai zuo lio guang ti khani atita lalfa pa chuan chi tak mai chuan alo thi nga midang tela chuan Miss Sinyo yi tum ka ngai thadu henu hi enga nge mo ai ngai le entin nge Miss Sinyo te alwan lan ngam jok le tin anon phunin anon tong el le tana Miss Lin chuan nie adiklom amun hi kalwa lan thei ngai lowang ma se voin hian nang aya ka chathazo ka ni chuan khongai an lom man nin siam thei ngem an dia mi puila ma tang chuan khai inge mo kan khret le Miss Lin kha in he don ti isoyamo lo tia Miss Lin chuan le Miss Sinyo ipom ngam do nem tin an zot le ta Sinyo chuan engei duwa ati i khwen mek jade pendant kha lo ni ta sala enting nge niang an ti chuan lo meng phok na sarhom khop mai chuta mi si hlau de wem ni an ti le chuan sin ya yo chuan thu loi lo ni chu inge mo ka hlau oi ngo tang le ke hi li lal ga ma moi tum thiam dang ka ni ya i thiam na hian ka thiam na chu a phak teu lo mai an ti ya Miss Lin chuan ani chuan Miss ipomani mo ati Sinyo yo chuan aklu chuan min he don chuang lo ti khlu in kapome chu ti veta Miss Lin chu moi tum tur chuan a han thu fela mi puilam chuan ai nga chuan nge mo in ngai le tin Sinyo yo tum chau angai thak du thu chu an soya chen khat chuan dikchia tunge ir moi tum kha ngai thapeyang tin tong kam chetin reng chuan an khum chiam mai chuk thangal vat tur chuan an la ti zui sin ye yo po chuan he mei se thing na tu khi khoi tong local nge moni le tin a el pui ngam te chu mak ati thu te chu an soi khoma pon lama tonga papa khat chuan a phei khok chuan Miss Lin luwa chuan an vom le a ma se Miss Lin chu hoi po hoi son ai lo ri moi chu tum tran ta chutia uluk tak maya a han tum chu mi puite chu an rai ta thuap maya mak an ti hle mai lalfa pa po chu a ran tho chuak hiala mi puite chuan a ri moi tum te chu mi ching wang chuan an lo ngai thla moi an ti in thiam an ti via mai mi puite chuan phun le ta sap mai enga mo chu an soi ni pakhat chuan he la thuk hi mak tak mai Miss Lin Sinyo ne nain ang chia mai a in ang mai pon ni rovin ain an dan hi ain ang chia le to ni Miss Sinyo so stage a ding ve ro phesnon chuan mai thak mai chuan ama tak tak ke mokan ti khim mang mole an tia makan tin bon an ti ta khop mai tunge ni ti chu khriat chen an chak ta le mai a pujiang chuan in ti thei tak mai chuan in lo huem ka fanu ni so a ron ti huwa chuan ka una nu ni so alo ti ve poka oho doctor jiang a fanu mo lo ni a an ti Miss Lin chuan a tet lai huna mi thla le ta Miss Lin chu ri moi lo tum me ka anu chuan a fanu duat bkmm sin yo chu le kha lo zir ti ra yo chuan i beng cheng lo tuk ti na ngai thei lo thu chu a suya avoma ale kha zirati boi thu de chu soin anu hena chuan a he ka anu la chuan hau chun zom halin avafat maya chutia na tur lai chu yo chuan munom thira na lo thira lo nui so vera tha
an tum lai thlang chuan angai tu le zela ama nu ngei le a u nau ngei na an Chawngkhum lu dan zong te athita ni pun enga man ngai lo zia te chu ngai tu le ta ngoi rang chuan remoi po tum zela lal fapa po chu na lo en zi vong mi puilam po chu tong hle thei to lo remoi chungun tak mai chuan an ngai thata vek maya chutia moi taka tum chu lal fapa po chuan mai ni ching no chuan lo ngai tha a suang tu na chuan miss lin remoi tum na ma tak chuan adinga pangpar te chu thi chuan ron chem lang siawa aron ha chuak le a no panlai hun pok mi thla le an no panlai miss linin na thel manga remoi tum a fak lai te chu angai tu le ta a lo boi ve ton ta miss lin remoi tum zo po mi pui lam chu kutan lo beng na samai lal fapa chuan tungei nia tina zot ta hiya lani miss lin chuan chuaka lalpa zona chu changin jiang mioi kaniye tina ming chu soita miss lin chu aron chuaka lalpa zona chu changin jiang mioi kaniye tina ming chu soya auna pa huwa te chuan lalfa pa na tina lau chuan a thlawang chu an lo ha ovela lalfa pa chu phun nuain chuan doctor jiang a fanu moi lo nia enga tinge kha hmeichhia pangkha nianga ka ngai chu le ati midang te chuan miss din chuan lo fak ve mol boka yo hi ro ha do tok chu lu hai chuan atlu teng tak ngota lalfa pa chuan a vapan hal vata si yo I thaim tin an zota yo chuan un hui unau pa kalu hi anal tu kalo tia lalfa pa chuan a pom kang ngala doctor ko vat to chuan a mi te chu tir ngal nakina chuan senior chu a chang khat le chan ve na thleng kha ni ya ti chuan a hla thu a kon in thlak thleng thuta chu mangai na na stak be don na chuan thu ro piang non le ang mai in be se na eng a kon nei chho le a ama ka na ro pui tak zet ani a chuan khalai hla thu kha nang ma pho chun zo mem ni a tin an vel chu han deka yo chuan una pa un hui ka thalom ngai tu poi lu tuk angai to lo nia tin an khila doctor chuan lalpa miss yo hian nat na eng ma anei lem lo nia ei chu taksa chakla uwanga lu hai mai chawni e damdoi tlem zong ei se thavek mayang han tia khonbol bok chuan miss lini chu alo nang mei chethring lu tuk hi enting e ka din mun min kon do lan ngam zo li lalga ma hian ken master ma sabe kan he tin alo in se olvio to maya ti chuan le chu in elna pakhat na chu an puan lo ngai ta khonbol chuan en dik tu le midang te ngai dan chu han zot loma an hanin on khom naka pakhat chuan miss jiang miyoi hi he music in elna he na chang tu a kan pom tlang veke na kon ti ta bot te chun han beng dak loma an fak lom vio maya chu mai ni lo li lalga ma ri moi master chau ni lovin li khopuya mai che mel thabel title te po an he na hlan ni ro se ti na kon au chu pui loma midang te po chuna lo thop hle loma ni ti chuan le miss lin chuan senior yo chu panin lalfa panen chuan chi bai a han bu ka miss yo ka chakania tuna chuan khai jet pendant kha min pek hun an ton lovem ni a han tia senior yo chuan alo ui hle mai a phallo ti miss lin chuan a han po lu isaka alak sak ta nge lalfa pa chuan miss jiang kha jet pendant kha chu ka pe thei lawang che a ron tia miss lin chuan ole e hilal fapa ta ania chu tiang ani chuan lalpa khongain thatakin wang che etiang thilpoi molu tu khi chu midang kuta da mai su an ti ve deuh saka chuta ye yo chuan una po un hui he jet pandan hi an ti chuan he thil hi ibet theini chuan itan chuan alo hlutok lo vio tinani chuwang chuan keiman kalo kol that sak to zo ang che ati tamak maya khonbol pa chu lo kalin he liu fang tring tang hi lal fapa ne na tonga he music in ti siak na lom man pakhat na hau tu don tu ani e
kan lalpa khongain hanlan ta che an ti chuan lalfapa chu thawin trin tang moi zet mai chu la miss linina an hanin en chui do vong ho chuan an hlan ta si yo chuan alo thik hle mai chuta khon bol chuan he kanuna hian miss jiang ri moi tum ngai thak chu ka tan choi moi no pui takani tin Hmalam hun zela kan mio in workshop a hian in kai hroina le zir tir na peturin i local fo thin ka be sei ani tin sin yo in alo mel rum hle ti an ho chuan miss sin yo po local fo thin ro se te chu han tile no nowa pakhat chuan huat hin tre po sia nangma chu ve kal chuan ko manuam don mi alo nia i pa ko hi a hadam theilawang ati huwa po chuan dikchia baka lin sin yo kha nangma ti boi tur chein ron kalta se anti chuan ani local chu kal hau hlenem a local hau zok dai tin a khida pujiang chuan ole ani chuan in lama kan lo nga kang che kalang ti nang kala ti chuan miss jiang chuan ama en thatu da chu a in zui tira an ro man engkim alo khiat lok vek awang chuan bum let ve thak chu tumani ti chuan misual ho chuan an manta khui chuan tron betin an khaya sinia yo chuan tui chuan a kon the soka miss lin chuan miss en thil nge tia min kal tir te tin a awa sinia yo chuan eng tin mo voina mi pui ma in lan lai kha i chapo view ni rom ni kha zak takin min siama zanin hiani kuthi katananga i mai po ka zai chiang ti chuan eng tin zel nge in pholan kan enang chu iwa manna chete kha ka khiat lo ring su una pa un huya thlem mi tumani kha una pa un huya thlem mo imu ma ni chu antia miss lin chuan miss senior yo ka kut te hi tan chumin ka mai po hi zai che theilom ma se hi ka on du che ni don tum chu ka chunga hian eng ma ti su a chan chui tan hen ka tong kai don ania atita senior yo chuan nang ni ang hmeichhia oi thei la tuk lang kam vela hnim na Chawngkhum thin ve mai hi engwang nge ka tan in tong kai te lu lang antia a chero chuan chu ba ka kan mi silal fapa mai em ania nakin lokalal fanula ni mai tu ani bok engwang nge ma mo nga tang se alo ti ve a pakhat chuan miss ka ngai dan chuan huna khoral tir me mai chunin ka hria tin a kon fui por boka chu vele senior yo chuan chemte chuan vi atum tamai miss lin chuan nilo itan music ka tum sakang che iting tang tum tu substitute ka niang ati chuan eng thil moi soya ati tang hal wata miss lin chuan thiam tak chuan han khila khamini mio in musical competition ni tang khan senior yo chu moi atum thiam lo ani ti a khia chu tu te chuan khila kha tun tang kha atum dan tak nial po kha khela wani ti a khia thu te chu a soita tuna tangani thumni hian lalnu pian champualin zanre kil ho na hun nei ani rona lalfapa chuan chiang takin a huai tel nge don che ni tin chu zanre kil ho na chuan lalnu chuan mi zong ma hmoi tum tura a som nge tur thu chu khulin a ma nga anat na a chuan lam non le chuan an lo kha thiam du to tharo angem ti te an zota in lalnu chu al sam taka bum mai thei ani don lova ti thleng da chuan a khwela ni yo chuan miss lin thu sei chu lo pom ta poni se chu tianga ol sam taka apui mai du na chan thatak anai yaking boka a oi mai thei khui lova yo manna chu chuan soi te da tin chemte chuan han tina miss lin chuan ke niang mi pa ngai ve mai hi chuan hum tu kan ma moni chu zong chu ni mai tin helal pakwana hi kham prin sa kon ninge yanga nangpo lal funui kon yanga itan mio in fanga kin tum thiam ber ni ai chuan sum hmuna lama po a hlok zok nge yang antia chuta yo chuan i thluak chu fing kher mai ma sei do so hi ko don chuang lo tin i sei chu adik tu ga lo ngai tai la lalnu ba de nia chun re moi chu min tum tir nge yang chu hun alo thlen chuan thatakin i tum pok to ani i tum that chuan nun nuam tak i mang nge yang ma se ti sual tlem te po a omani vai chuan tia soi zong ma chuan miss hadam takin omte ka kha thiam lom ka kha thiam na tuk ti na soya yo po chuan a ring ve ta
a ho ta nen chuan uncle bo tang hala Miss Lin chuan Lin senior yo ha tam tak chuan niom thayang ni thum ni chuan chu tring rang chu moi takin ka tum ngayang i ho puina ni tan ka kon pen chuak ngayang ti na kheva wa me ni le lam lo langa lal fa pa chu no dom chuan lo thu me ka amit tha chuan voina mu Miss Lin ni chu lo lang stay sa kon lon lai te ramoi thiam taka tum lai te de aming lal fa pa ma asoi lai te Miss Lin asoi tui mo ngai em ka neya eng tiang na sa ka zon pon ka mu thei lo tia soi lai te chu mit thla le ta chu chuan lal fa pa chu mol tatla maya chia hlo on lu chuan Miss Senior yo alo kal thu le ama kun nge ya ai tu siam kon ken tel thu te chu a kon khwila ma selal fa pa chuan thla ho ngal tu chuan alo khwil chia hlo chuan i mu don lo mo tia an zo chuan don lo borok thiang him dong turin pon lama ka vat chuak lok ange tina khwila tu ma zuya du lo thua soi bok lal fa pa chu pon lama chuan chuakin dil ka ma chuan na thel chu alowa an tum china ma se pia chuan thom a khia a hoi pheivat ama mo tina pan hala Miss Lin chuan na thel mong chuan remoi chu lo tum ve me ka lo ni lal fa pa chuan Miss Jiang tin avakowa alo phudeu zuka heta hin lal fa pa ti kalo khalawa kan kalange tia kal tu chu lokin alo ti Miss Lin chuan lal fa pa heta ingin nge kon khoi thleng chia an ti chuan i kukin zoteu tu hian khoi hmuna nge zo he lal fa pa hian engwanga nang ma anga kukin tum thiam hi he khapuya hian ala mel khet ngai mi do ti te ina han zota Miss Lin chuan he me chen ngai tlom tak hian zoteu tu nei ngai hlenem he ka moi tum hi kho han na le dir yam na ka to thin na tang lo chuak ania ka thinlung le wa thu om te chu ka tum mai thin ma ni om chuak ania chu wang chuan ania tun ma tang to in mi pui ma kala tum chin ve ngai mi lo lal fa pai min khalawa hetia min zo na chan po hi thil pa ngai tak ani an te ya chu thulal fa pai na khria chuan ei ta an no pan lai hun bok khamit thla le ta an no pan lai ren moi lam atui chan te zo khan Miss Lin chuan ka thinlung le ko om te hi ren moya ka chan ti ko thina chu chuan min ti zalen ani chu tianga ka ti ani chau chuan zalen ve tak tak ning ke nga yang tia soi lai te kha kha chuaka makti mel tak chuan no pan lai kan soi thin kha kan soi de a mi a ni lo chuan tuna chuan Lin Senior chu a ring thel tu ani tin an soya lal fa pa in lama ale le chuan yo chuan lo nga ka ring to chia lo chuan Senior chu ale du lo thu te chu lo fil nga la lal fa pa chuan a that lo chu thilenga ma zo tu chika nei tin ron kal ve tu chuan a khila arum lama chuan phenga la Senior chuan ei tu chu a siam lo la chuaka in chuang tak mai chuan akut nge ya siam ani thu te chu han soi vela lal fa pa chuan zo na chu zo ta thut mai Senior yo ingwang nge kukin hi izo thin tin a ri moi zo chan chu han zot ve ta Senior yo chuan una pa un hui hian he thu hi tinge min zo thut na chan nyang le gukin ka zo chan te chu mi pakhat ka mi mangai em ka tum sak thaina ania tina chang ta dai mai tu ta lal fa pa chuan dik lo o mani ti chu kha thiam ta hal chu chui zo chan ani hayang thinem ni an ti chuan o chu tiang chu ni mai ati le ta in la novel tak chuan a chang siam sak te chu ei tir tum chuan a han pe a ma se lal fa pa chuan alo nol ta a tlai to lo va ho phatro an ti chuan ya jo chuan alo du lo veng tu chu kovin phoi chuak tu ren ani chu a khil nga la chu tiang te ni ta ka chuan Senior yo po chuan ole tin tha takin ho ve de mai boka veng tu chu kan le le ya lal fa pa chuan mi pakhat chui turin mi ti rong che ka khria tu chu Lin Senior yo hi khati hun lai khan khali thing tlang kho pakhatha khana ching tak tak em ti khriat ka du ni atita veng tu chuan izon thin hmeichhia kha nei ti iring hlerem nia an ti chuan kala chiang chi big lo ati veng tu chuan lalpa ni thum ni hian lalnu
changi pian samgoi the nei ani dona chubaka chumini a chon lalnu tan miss din sin yo hian remoi tum sakaran tia hemi hmaimo hemi chung emo hi chuan chui chian nei chu kan ti khri lo mai don em niang eng ngai dan atita ma se dal fa pa chuan angai lo swing hal vat ro ti khot lai ngai lo tia olel pa tin chi vai buk ta ti chuan le lalnu pian cham ni chu lo thlenga sinia yo product lang ma thuin anu chuna lo cheya wa thayang be chuan a fanu mel thazia thu de chu han soi deuh duwa he nuna kain chuan ve na be chu nang ma hi nia antia chuti lai chuan miss lini po chu kon lut ve nga la chial ho chuan max pakhat chu kon kengin kala hun to tho chu khila pilinin miss lini han mu chia chu phudeu jok mai ma se miss lini chu amaya seote a evek to wangin ama melang deuh hlek anga chuan anga ya miss lini chuan chi bai a kon buka pilini chuan ngai tuin an melain ang deuh mai chu ni tin ama vanu nge ani ti a khelo sin yo chuan miss lini chu amai tuam to chuan han khila an chuak to chu anu chuan phok tak chuan alo la en miss lin chuan ngai tuin kanu if anu duat ba chu lal zan re kilna a lain a ming than na zong ti che sakan yenga mi zong in an phasan towang ti chuan ma hi ila chuangin ro lu tak angin ila lutong ron hem tin rom tak chuan mela anu chuan mit meng rom tak mai mu chuan a lau lu tuk chu a thodeu hlop lop yalani ti chuan le lal nu ma chuan sinia yo po ain lan veya chi bai bukin keilin sinyo hian lalnu changi hi husel na thatak nei tu le rai takdam tuin du sakna ka hlana li lalgam chuan remna le muan na het tak nei malo se tia lalfanu chana lo chang veya athu soi thatak chuan li lalgam ri moi tum thiam berani zia tak lang le mai amme le che dan chu moi le mai tin lo faka an mi som pakhat chuan amel thazia lengil nei zia te chu soin a fak le chiama pakhat zok po chuan voin hian miss lin senior yo hi rimoi atum kan ngai thla theiro nin ka khia in alo phrovio mai lalno chuan senior yo rimoi tum hi ngai thak nuam khati bukan yasin miss senior yo arim chuan rimoi vai khachu min tum sak theyang chu tiro anti chuan choi moi na ko pui ta niang chu alo tia ni pui te chu kutan lo beng ta du kon du maya yo po chu puan za chunga chuna lut le ya miss lin po a mai to ma wang khan tu man ama ani ti an khalo an lu hu chuan sin yo chuan ti soleng mai nei lo thazo kong o ani lo chuan a so khok tu chu khret thati in a vawa ole miss i lo tol son deuh thengem ti na han thua lalfa pa po chun chik tak chuan alo en veya ma se puan za chunga anoma wang chuan an chitlai ro an mu thei lem lo ti chuan le remoi chuan tum tran ta mi puilam po chuan an lo ngai thla thapa lalnu me po chuan thiam lo ti le pek hle mai lalfa pa pon a han ngai thla zela khriat chuan ei le ta ami thla lo lang ano pan laya sipai ten lalfa pa adu lo chung an hawa chung zong te chu lalfa pa chuan ngai to chuak ani lalnu chuan master tam takin rimoi an tum tek lo ngai thla towa ma se miss lin senior yo hian alo thiam do hani hi mole tin an faka puan zak chung lama chuan miss lin po chuan thei top chua alo tum be zela senior yo chuan engang pun tum thama se khano pang lin ju ani ka hlok na tu ka ta min tum sak thin tuang chu kha nei tin ngai tua ti chuan le miss lin chuan mi zong in ama ani ti an khriat theinan ari moi tum dan chu thak ta tlat mai bon lama chuan lo boi tan ta he la thuk te chu jiang mio in music competition a tum kha ne rom ni enga tinge heta atum ve tak mai le entinge miss jiang chu heta hian om theyang anti lalpa po chu tho chuak zok maya ama khamo entinge heta om ve thei tin ava pan ta sin yo chu hlau thong to ngang mai nang ni hi hetiang ha thuk tum dam po ka kha le nem entinge ti tum tin a vina lalfa pa chu na va pan ngala amit thla chun zan ha salama miss dine thu soi te kha khet chuaka zio te tu po nei lo le ma ni en zio mai ni thu te
mal na le kho kan the chu moya ka chan tio thin tia soi lai te le anin mu ma sak bek ni thleng chuan angai tu le ta an no pan la ya ri moi tu ma fak sak lai te po chu angai tu kim ta kani chuan le ani thei ngem tin puan zak chun kewa miss lin nge mai chu awa muta lal fa pa chuan ti hian a zot ri moi khanang ma tu mani tak takem tin miss lin chuan oni e i muang hian ke ma nge kani e lin sin ye yo ni ravin atita lal fa pa chu awa pan ngala ama chuan dingin an noi sen sena lal fa pa chuan ngun takin ro en daw dawa ante lai hlim taka nom dum lai te chungai to le lia chuta lal fa pa chuan ka te lai mai chano pang ka mu po kha nang ma hi niam tina zota sin ye yo lau thong chuan chu tiang ani thei do a gon ti lal fa pa chuan chu tiang ani do chuan engen ni tang an ti chuan he hmeichhia hi min phia ro ni voina thil thleng te hi a thang kam ve kan hi abu minom su tin a rol po aring khop mai lal fa pa chuan a kut chu phi thlak saklokin rum tak chuan an mela puan zar chumi zong zong mu thei tur chuan a pot thlata mi pui te chuan makti nan lo en deuh thop mai lal fanu po chuan eng thil nge thlenga a ron tia chuta miss lin chuan tong el ve hlakin ni chuna rimoi tumtu kha ke ma hi kani helen senior yo hi li lal rama rimoi tum thiam bera than ta khian her moi man ro hi a khoi tak nial po a khoi lo ni atita mi pui ho chuan awamak ve ani theido nam ni tin am phun deuh sap sap mai senior yo chuan khur der der chuan lanu ho pui voin chu ka nom som lo lutuk bok nen le he zithor hi kala zirot tam lo bok sia chu wang chuan ani hian katan lamin tum sakta ni ma se tun ma mi la te kha chu an vai khan ke ma tum ve kani ala ti hrama miss lin chuan senior yo i soidan chuan khang la te kha ma nge na tum ve kani ti asoya ani chuan matinge dona hian tum chin mai lawang a fin fianan atita senior yo chuan tunge nia eng wangin ngei thu seida chu ka ngai thak mu tanga tin una po un hui ka kuthin na ta wangin ka tum theilo mai ni mina na ngai nia tin a han tlon vela lal fa pa chuan voin hian he zi thor hi itum theilo ni tingo tin na thel chu apeta le ma na na thel manga phenglong min tum sak ang khan han tum le ole atita senior yo chuan ti ngai na khatalo akut chu akhur ta zoi mai lal fa pa chuan atinge i mui po a hliam le bok tin em ni atita senior yo chuan ba deuh ngai chuan una po un hui i khang hun kum tam takliam nu khan atum dan ka theng hil vek tolom an tia miss lin cholo ni do saka lal fa pa chuan do ta min bum tu te hi ka mi huat pe tan ni tin avina una po un hui tin avavuana ma se alo nem tludor mai senior yo bok chuan una pa zi thok hi katum thiam lo tak tak lom ma se kha mai cheno pangkha ke ma nge hi kani kha khuwa khan hunenga ma chung chu ko ma jet pendant po min pe a khang zong zong kha tot ani theilo an dia chu ti lai chuan veng tu kha agon kal ve a kalal pa ani hian do ta soi ka chui chiang vek to len senior yo hi kha thing tlang huna khana kal ngai lo khrim ani hian u hmeichhia pakhat lin zuwa ani ti hming pu ne ya kha ting tlang khuwa om thlen kha ne ya thum liam ta khana bo ta maktak main kha meni tang chia khan lin senior yo po hian zi thau hi tum to ngai lo ni tin agon soi ta pep piap mai lalpa chon thilom zia chu hathiam nau panga ni la ya ka mu kha i u nau nu lin chua ka ni ani atita senior yo chuan chu diklo ke ma hi ka ni ke ma hi imi mu kha ka ni lom ala ti dai ram lalfa pa chuan ka rin che ring ham mani do tin zi thoi tu ma ini na po dot bok dot he voin sa chiang ei soi to tin
avina senior yo la chuan un hui una pa tin a korban chu ala vuan ram lal fapa chuan phin hlokin voi khatma tiang kha min ko to suang che sero khoya ngai iuna nu lin juwa ni chu aom antia chuta senior yo in sum thei to lo chuan ami je on chuata lin juwa kan kha hmeichhia mole mel chel tu kha ani khan engthat nge mo nei de a om na mun khriat idu mo ka fidang che ke hi min nei ro atia lal fapa chuan I a nei chu tin a ho te chu ko wa khreson ha ro adam chung zong he khapui tong hian no chu ani tawang ati tamai an khroidon lai chuan entin nge ngam zo entin nge ka chunga tiang hian ti ngam zo tin miss lini chu amel lea heng zong zong hi henu thiam lo fek hi ni tin ben an tuma ma se miss lin chuan ro beng let zek mai senior yo chuan min beng amamo ti na vina engwangi nge ka ngam lawang nang ang do soi ching mi zong zong bum tu I do soi lan chua nu kwa in chir lo uzia lan tiang ngam ngat nang ang mi khring hi chu e heta mi pui om zong hian an ron beng cha ka vetang che ati ve ta fak mai veng tu te chuan senior yo chuan khwai luya miss lin chuan a ruin lin senior yo voi nei to zong he kan na lo tu to zong chan ve ai pon halat le mani lo nga ko ka chan tu ve su chin fera ni thuayang tina ngai to lal fa pa chuan miss jiang kanin bia ka ngai ka khia alo tia mun pakhata chuan kalin tungei ni tina zota miss jiang chuan lal fa pa hi afing hle mai tunge kan ni hi alo ring chin to nge yang ti ka chiang ani tin na thel chu la chuaka a ham ta lal fa chuan a rin kha dik nge yang ti a ring miss lin chuan changin ke hi kha thing tlang khuwa I mei cheno pang mu kha ka ni lin senior yo khan ka jeit penden phamin rok saka ma se a khret lo chu ikal nu gai vak lova khan jeit penden hnung lama chuan thumal in thup pakhat ka kira en mai chuan mu thei lo ma se abol lo ti kai chuan chu thu ziak chu a ron ti dang don ani ati chu velel fa pa chuan le chuan a vatat pala thu in keu chu a muta mak ati ta khop mai lal fa pa chuan ma se kan no pan laya kami mu kha chu lin juwa ani boxia anti chuan lin juwa chuan ya lom thathum liam ta khan tin anun hlui chu an khilta a unaw nuin tha avodan te lalfa pa nei adu wanga achunga athil lo ti to zong te chu khira an phum nuwa thana tonga agonin hai chua lai te ni kho khelawa a om nuwa pujianga te pa fa ne na anin ton dan thleng chuan azwa ina khil fai ta ve maya doctor chianga khan min chan hima amai se ko thleng min ti dam saka ti chuan jiang mioi ni na hi min petani tin a khira lalfa pa chona dara chanin ron kal tlai lu tu ko wangin ido paltlang na sa hle ni hadam takinom to ko nang ma nei tu ka thutiam te po kha ka hlenang tin len chung ko nu berle a fanu te chung chang ro chu an thi thlenga ngai sa tu tur mi ka tio do na ni atita miss len chuan ka phuba chu ke ma chawala ka du chuan I thu min tiam chung chang ro chu una pa un hui I thu mi lo tiam wang chawan pui ta na min nei turin ka du lo che ni he khowela hmeichhia hi mi pakhat nu pui ne tu chawa piang kan ni lawa ke point tu thu sam te ka nei ve a min veng him tu tu nga ang hi ka du lo ke ma ngein kan na boina chu ka ching felang cho tianga ka ti chau chuan I kianga ding rang turin ka ting to tak thei chawang tina khela alfa pa chuan a thae chueran don tum chu klo hak ve tong che eng tianga ka hi poni don se tin anin nui ta war maya lelam lo lang ve hala veng tu te chuan senior yo le
anom pui chu mun pakhata chuan an the deuh thuai mai a veng tu chuan lal chuan thu pe ka chua tun tang chuan kho pui chunga idu to tu kan lo chu chi hrem nang do he nu tin an vina an kalsan zui nu lok chuan mi pui lam an lo pung khom vele langwal pakhat chuan tui hian a kon the deuh thuta vin deuh vak hian lin sin yo tuna chuan ji tho tumpo ido thiam pai wang lo ti alang chuak ta kan nun na thap me vin itan tin tlang pang kham ching cheka pang par lo turin ka kala sin mole tin a thin ram he mai midang ho po chun kon kal bel le a an kon chu chal da sup mai le then kha chuan an thil lo pek to thil lu tak te chuan dil le ta mia mai a tangwal pakhat pe chu sin yo itan ji tho alo le wangin an chung ko chu sum le pai an lo tlak chet pha hiala chung te chu soi chuakin thren khat la chuan chung ko chun thil an lo pek pal te chuan dil le ta min pele to tu na hian an ti ta sup mai bum mang ti te chuan an ko wa chuta sin yo chuan thil pek to a pek ki le theilo tin an ang ve chiama ma se mi pui thin a rim to wa mi pui te chuan vin vakin pakhat te chuan an kon hauron ta chiam ani to ber mai bum mang tia kovin an thlai le arti te chuan an bom chiam maya sin yo chon ti thei anei ro hei to paloin dan chau chu ti thei om chun ani ta in bum na liam tham tak le aso sual na wang chuan a chan tok chu amu ve ta ani nakina chuan Miss Lini kianga chuan luo le apu chu an han kala luo chuan Miss Lini hena chuan senior yo chunga thil thleng te chu hredin mi puina achunga anti dan zong te chu an khil vea apu po chuan alo chun zom vea soinom po ate viau mai ka fanu nang chui thale lutuka ke chu ni dang tu kan ka khai hlum dei tuang male tin a fai nuwa sin yo om dan tu te chu an zio vela pu jiang chuan adon le rom han na chu azota Miss Lin chuan ale peka chuan anu ngei chu a mu don thu chu khil ma se mu tum da ne ro a limom viau lawang za na lo nia pilin chuan a fanu senior yo dam lo chu a boi pui me ka inga tinge apang chu sat mai le kha mi tlak tlai lo nu khan heng thil zong hi ti chunga ti ni ka fanu mi van khong ai thlak tak ti na trap maya bang phena tong chuan Miss Lin chuan lo thira kanu lin senior yo hian a ming than na a lo ani pon ro hlu tak angin ila hlu tang do nem mani le tin a gal ko chuna hle mai anu chuan senior yo chu khong in a trap de wang mai chu ti lai chuan thom akhita thom omna lampan atum lai chuan kol a kon phezoka kongka a kon in hong hal thi chu na satakin a kon thong hala Miss Lin chu thanga wang chuan a kon in lana asam te chu tha nuangin anu chu ti thaya anu chuan nang khatungai ni tin a lau de upok ne na khu ta de mai Miss Lin chu zoi muang chuan a kon in heka muang chang chuan a tonga kanu min kha to lovem ni atia kol phe chuan a mai chu a kon ena avanu juerani ngei mai kha ani ti khia a mai som te po chu chiang takin a kon lang theini nang ma mo tin a lau lu tuk nung tol tu chuan da chuan atluta nang hi kanun na lak tumin i kon kalem ni kon kal nai su tin a phi te roi maya Miss Lin chuan a kon pan nai zela anu chuan min nai su ka yo hi itina theilawang tin aveng pa Miss Lin chuan kanu lin sin yo chau hiam ni ifanu ke hi kan developem ni atia anu chuan ateu lo mai ipian tiang tang khana ga hlum dai che ka du to ni ati mi mai amit thla le ta pilin chu vai pu chung chuan pui thiam pakhat chu huwa pui thiam chuan alo chu saka phion a khin don thu te chu alo khina
tin he nau te pahnih te hian ti tu pui tak an nei ve dona pakhat zawk chuan tin a han ngai tu le de uwang wanga pilini chuan pakhat zawk chuan tin mo lo ti pui thiam chuan pakhat zawk chuan van duaina chin chena sign a on pen puyang chu chuan chiat na chiao sen lo la thlen do na ni ti na khila ti chuan le nau nei zan chu lo thleng ta pilini po chuan na ti em a nau po chu a ve gai khop mai a be dong ti hiala nau chak tu te pon thei top an lo chua a to pa chuan miss lin hi on piang ta chak tu te an lo lom em a senior yo on pian ma chuan kol a on pheta an bati chit chu on mit tatla mai chialo pakhat chu on tlan lun hala madam thil thalo ta ka thlenga ni chak lam in pui chu trek ina denga a kang na sa hle ni a on tia chuta anu chuan van duaina chu a on keng tak ani hi tin miss lin hi zok chu kha mini tong khan alo en khang ta ani chung chu miss lin hi thlakau chu a khel ve ta ni miss lin chuan pui thiam chu soi wang mai nang hian khom takin min ankol thina mi pakhat ne na thu pe in min ngai saturin le ram hnuaya phum turin thui pe boka kawang te chu troi turin le chunga min phum ta hnia ni khatio ati anu chuan oni e nang hiam buaina na satak I thlena ilo thidei lo kha poi hle ni yo tan music substitute ni kha lo lung oi pui mai ni lang chuan pe yo hian he tiang tin huni thleng lawang heng zong hi nang ma thiam lo ani ti in akoka miss lini belgo po ana hle mai ton thleng po hian ka thiam lo ni nilangai vek ani mo an ti chuan vin de uwak chuan te ngang mai I thiam lo vek ani hi he teng hian kai yo nun I ti chadon ti lo khelo kelang chuan a ma de to khan I ke ka vuak lia sak tuang che tu ko ka etiam bok chenga eng ma ti thelo tu kan ka siamang che ma se ri moi te tuma thuai taka ka yo tan kong isial saka wang chawin ka zuwa che ni kha ati chuta zet zong miss lini a ke som ani ta ber mai anu chu va pan nai le a anu hlau tuk chuan min hai su heta hian nun na la tu lo kalini chuan kan nun na hi lango yo chu itina thei lawang ala ti fan miss lin chu na ngonga chu na ka ekta lin sin yo ming than na chu a chevek to lal chung kwa pasal anei theina tu kong om to lo van duana keng tu nau te kha ke ma pani ti le sin yo hian ani na dang lam le au pui tak a on nei don ti hi itlaking thovem nang ma ngei nrong taka that tu nga thu pek I pek tak I fanu kha helal pakwana nei tur le lal fanu lo ni tura wa thiani atia anu chuan nilo thil oi lo lu tukani chu nang hmeichhia hmel chiat emo lo tuk hi ingtin nge fanu ro pui zok chui ni thayang ka yo zok hi ni antilea miss lin chon thlain kanu tia kovin tun hi kanu tia ko nung bek na che ani tuang min hring tu le min choi lian tu ini wang chawin ka that lawang che ma se nang le lin sin yo te hi in pani nge ya khem muna enin nok thalai hi ka mu nge yang antia anu hlau lu tuk chu aw wakin enga ma chona voma pon lam tang chuan chialo pani te chuan anu khria thil thleng en chiang turin an tlan lut hala an valu chuan pilini chu khum sira khur deuh de kan te hian alo trap zoya a hlau hle ni ti chu khriat chialo ten enge thilom chia an han zo po chuan mi a ang mai omin eng ma sui thelo le lam lo langa miss lini po chungui tak chuan a ho huwa chuan unau nu ifan gai ve a kha unau nu sul lu tuk khan alo sui sare chem ni phuba ka walak sakdon chem ni alo tia pujiang chuan ka fanu I ko ta chu awa hu na so ve a avotem ti na lo bui pui ve ngal vat atu ka chuan senior yo le anu chu do a chuan lutin lerau ten en kuala anu chuan du sak tak chuan lei sakatum ma se senior yo chuan alon nol de maka
ing wangin nge kan leyang amoi lo si lin jue ani I tha nu khan aku te chu lain thana kan phu mang ka tia ma sei du lova thana khan lo phu milang chuan a thlak au hi kon kia le khiram om si lova tin a an khoma anu chuan nie ka lo ngai to chian lo wang khan ka thiam lo ni tin them chu tuma ma se ti tawin a chua san don ta apia mi pa khom chu sei chu khe phain an ding le do chu ta chung mi te chuan lal fa pa le jiong mioi te in ne na to lal chung ko ma manna an fret te chon lo soi hawa lal fa pa in jiong mioi ne na thil pek a pek tam tham tak te chu an soi zela miss lini chu faklein fakha ho ta na a thil ti chu sei chuakin tin nak tu khian jingan temple atong try na mang tu lal fa pa ne na an kaldon thu te chu soya lal fa nu ni om reng ani tin an fak teu chia mane senior ye chanchin po an soi tel ma se ni ro chu me che sual tia kovin a hun taka adol soi puan chu ani hlawa lal chung ko ina loi tu chuan a thling zo lo ni tin an rel zui pok ni senior ye thin ron po chu a in se ro viau maya ro man na siamin nak tu khian jiang mioi chu tha nge ya tum ta ni atu ko lo ni ya lal fa pa le mislin te chu jingan tempula chuan tong train hun an mang meka mislin chuan lal fa pa ne na chuan budan he na thil dil te chu zota lal fa pa chuan idu thu sam zong zong te lo thlen ding nge theinan ka dirani alo ti mislin chuan ma se du thu sam thalo tak lo nei tai la enting nge niang an ti chuan a thalo ni chuan chan tha tak in nei ni nge yang an hanin en zui do vong vonga pon lama tong chuan nula pani te chuan anin me dun zia te chu ro soin lal fa pa hi mitalen nei thatak mai le mel thatak ania tin miss jiang ila mei che en ton tlak tak alo ni bok nen an pani han hmang ina thon thu bu atanga chuak ang mai khan ne lo ma le tia fak chiamin an kal son ngala senior yo chu a kon kal vea a me le lan dan te chu lo thak dang lamin e tu te kon kenga kan nei thei lo ni chuan nang pon in nei thei bik lowang tin angai to pa ni e tu ka ken te chu do kana chuna da a miss lin le lal fa pa te po an kon thu ve hal senior ya chon fok chu kon pe a miss lin chon mel chu ena ma se mi pa nga in thuama wang chuan senior yo ni ti e a khelo senior chu kal son hala miss lin pon chu han aya ma se e non le tu chi chu tak sa on na tram tat mai lal fa pa chuan juegan I om non le vem ni tin an zota miss lin chuan chutia om chan chu re tak thing thit wang khai mo tin ko ma kai lo te ka wa chol lo ka nge atita om pui chona kan huaya lal fa pa po chona om dan vel chu mak alo ti riau miss lin in chunga lo tu chu huwa chuan kapu kha me che sual tak kha lokal tak tak to nem ni tin zota apu chuan tu kan khai lom a lokal nge ang tin tong zoi do tu chuan han khuila an ro man na nga thila thlen chun be se ni huwa chuan ka u na no chun lem chana thiam le maya tin ngai tua miss lini chu ma chuan ompui chuan han muta lela ma chun pu jianga te khan lem a change man lo te chaga chak boka ma se tu chuan a taksa chu lo fan tak tak si senior yo chuan in pakha chu khom wak te theina hala anui ta vak mai ina kan tho chu ompui te chuan an on soita pu jianga te chuan chu tia in kang aum le ta si chu pui ngai te pui tu chuan kal an han tum le ya huwa chu au na nu kenga lowa tu chuan atia kalo le watang ti nang kal ngal huwa po chu in chung lama chuan lu tu min atlan hala ma se senior yo chuan nung lama tang chuan kan wathuta mol lam lu tuk tin senior yo chu in chunga chuan luta miss lingi kian na thlen chuan una nu ye tu ga chau khan tu ka tel i ngam ni a ma de to khani thing puino po kha ka thak thleng thei to tin no thak thleng tir lai le tham na pek lai te chu mit thla le ta an rim tui hal chu phin thak sakin tuna ta ke chom buda nena in tong try na hian a pui ton lo chu jiang mioi
tuna hian engtin nge buddha hian a pui theiang chiti kam cha khop mai ati puk pakhata chun hruain chunglam atangin hrui hrualin a khai kanga an hnuai chun rul ada boka anu chuan yo eng wangin nge tul lo taka buina aum lo nan kan tha ngal mai lo wang alo tia yo chuan kanu mi pakhati thatto ni lom ni engei hlo em ema hadam ro he lungpu hi fian rel tuk tu man an khelawang a to pa chuan he jiang mioi hi kamanta chu wangin he tiang taka ol soma athi ka phal sakna chan tu kong om le nem alo tia mislin chuan ha chuaka an hnuai rul om man mu chun hlau ngang mai senior yo chuan jiang mioi hi ron hau ta mo tin a khaina khui chu hnuai lama chuan a han pot le dewa anui so vel ente he kho chunga rul hi itana ka lo bua sai ni hi lungai su idam chuale theinan dam doi thaber ka mang don nia email fred lo khopa achuk ma chu ka thi tiang lawang che atia miss lin chuan senior yo ya time ni lalfa un hui hian angai dam lawang che anti chuan ni chung chuan a local huna chuan i ro ti lo cheng ma aum don to le nem i music atang pon a kha thei chen ni chuan i ro tang pon a kha thei tho mai thei che chuti huna chuan inin mangai na sa taka wangin ka fak vi wang cheu antia anu chuan alo ni zat boka senior yo bok chuan una pa un hu ya min lak sakin ka ming than nei ti chia ka kal tio mai chi ring ani mo tin a kong om te chu an po kaw saka chu atlak thak huna rolina ataksa achuk theina tu dana ti ni ti chuan an khoma akorban te chu han li saklia anu chuan ni ver hin alo en renga ma se ban ser chu a mutatlat mai anu chuna mi thlale ta ano pan lai khan senior yo hi tlatur alo venalama lungzum chuan aku chu azai thlekani ti chuan doctor pon a fanu bana seom chu adam thei to don lo thu te kha soi nge ya pilin chuan phok lo tuk chuan alo ena ba de nu chuan ni lo hei chu ni theilo ani kha lin chuwa kana ni hi mole ala thilo ni hi a kon ti ta senior yo chon chu tiangin enting nge ni theyang kanu kha mei chemel chel tu kha chu athi dei to lom kan mit nge in kan hu kha athi thlengin kan rai khloma ni kha tin i phum boka i theng hil time ni a han ti zuya miss lin chon tong veta voi khat min that to min that non le don em ni a kon ti ta chu ta nu chu awa ama kha ni ti na lau lu tuk chu atu ta hiala miss lin chon alo nuya senior chu ring tak chuan an tunga lin chuegan i lo ni ani pon enge ni chuang kan that non le chenga ni mai lom a that non thei che lom lin chuegan chon thia phuwa jiang mio yo po thia phu bok ani tu po ka kong dal tu piang chuan thian phu ni tin a khaina hui chu an ti hniam sak le a an hoi lama chuan gol chuan chuk tumin halo chang ve boka apu chuan kan ko senior yo in hui a thla chia tia chuan lalfa pa chuan alo chan man ta chia ni miss lin chu kuwa I thaim tin an zon hala miss lin chuan alu chu lo thinga a thlabar man le ti khiat pujiang po chuan ka fanu do ti thaim tin on boi pi ve hala lalfa pa thin rim po chuan he mei chen tun rong hi no chuakula a ril phok chu asang hal vakang chu ati tamai pilin hlau thong lu tuk chuan nilo kema ti vakani lalfa pa ka yo hian engthil ma ti lo nia alo tia miss lin chuan chu tiang din huna po afanu ala veng him zel chu makati na ri ron khop mai lalfa pa chuan lin senior yo khan jwe ron hi rol pu ka pai thla ka tum ti ke ma ngeng ka mu zo chia I do soi om jene lo lu tuk oi tur khan kum thum mi leka min ngai em ni atia pilin chuan trap zoi chuan ke ma ka nia lom yo ni lo tin a thlawang chu la hau zela engang pon thilo ti so se ka fanonia ati so zong chu ke man ka phurang tin ato ai zong tur chuan a in pe a lalfa pa thin ram chuan chu tiang ta ka thlawanga hau chu a fanu ai chu o turin ati ta
rol omna Khawlbawm ma chuan zuang lu tur chuan atia pilini po chuan khoi tak chuan zoi muang chuan zuan lu tuma ma se veng tu pakhat chuan ron pot letin mi in thil sual ati chuan danin a khem thin engtin nge lal fapa hian a thunei na mangin midang chunga thil ati sual thayang ati senior yaw chuan eng wangin nge lin chuwe gani wang mai mai hian ol som tek min thau thlak thei tin an vina lal fapa chuan a beng ta lin chuwe gani chanchin kam khap po isoi ngam le ni chuan ilei kha ka tan chumang veng tu te kha hemi te pani hi Ministry of Justice a fueng halola voin hian ke ma ngen ka zot fiang atita chuta senior yaw chuan nilo ka du lo Ministry of Justice tu ma dama anlo kirle to lo no mani chuta chung ka kal du lo tin a hlau lu tuk chu khur na sata anu chuan ye jo inu chu sei hingai thlo hian thil zong zong hi ke ma ti vekani anu khem che ka phal ngai lawang tin an nema ma se fanu chuan vinin inge ka ngai thlak na chan tu om eng chu mo ko ngai thlakang a ma kan ka sei kha ngai thla ni la juwe gani ho te chu thana kan phu manga alo nung le to lo tu hi ania I thiam lo vekani heng zong zong hinang ma thiam lo ni hi eng wangin nge ka ai chuan I tak thlak mai lawang tin a vin vaka chutia vin vak ta ka chuan anu hlau thong lo thu chuan nung tolin Khawlbawm ma chuan atla thata miss rin chuan nu tin po han tuma ma se chel man lo anu chu tla thla chutia tlak thlak lai chuan pilini chuan an mit thla le ta pui thiamina soi fanu panhi khringdona pakhat chu mi go puile danglam tak ka kan ninga pakhat zo ke go chuan chiat na na satak athenang tia soi lai tin miss linin lin senior yo chuan ming chiat na na satak anei tua lal chung ko ina chuan aloi lut thei to lo khano pang van doina chin chen sign nei tu kha ke ma kani tile senior yo hian ni na go pui tak anei ang ti te kha ilawing am ni nang ma ngei nong taka that tuwa thupek ipek ta kha helal pakwana no pui tole lal fanu tu zo khania sin tia soilai te kha amit thale tani anu chuan thil sual lian tak ati ni ti in kha chuak ve chau ani mel ama fanu aduat kun nge ya chuan thi in rol chuan achukhlum tani mislin chuan anu thi mai chu asun maya senior yo yo chuan anu wang chu kok zuin a thi chu thai ama ti vek khani keinen hin emain zom na kan nei lo tin lal fapa hela chuan helin zue kan hian jiang mioi angin lema changa un hui unau pa nang chu nakin loka lal fapa tu ria hetil hi lal berbum na sual na lian takani ani so thadro thadang che tin an awa lal fapa chuan ani hi hoi chuak ro ati senior yo la chuan o nia hoi chuak ha ro hoi chuak ang cheu tin mule mal po chu anei thei ta lo miss lini chu an Chawngkhum vak vaka veng to te chuan senior yo chu an man hala lal fapa chuan a chung thu rel hun tu ngak tu chuan atita an hoi chuak hala senior yo chuan nilo hi chu kan ni vel hi nem tin atang na sa khop mai veng tu chuan pilini wang chu han en chianga a thi fel to thu te chu soi lal fapa chuan miss lini chu an nema akuwa pilini chuan a fanula ka engang pon lo sual thrin ma se ama choi lian tu le alo en kol to thrin chu za sakin pa ngai taka thlan nge ya phum ani tu thu te chu a khit ta ni ti chuan le senior po chu zera chuan an han khunga thingmanga siam mak le se tak chu anunga potirin akut po khen be nia chu thingam potira chuan bum hmang tual thattu tin an ziak boka sipai thon kha chuan an zuya an hlapa lalnu lalpa ni na an ron chang chhota ni kole khati zong ka ton tuma kan ngai thak thei kan en ho thei te chu nia video danga kanin hule vek donia thon thu dang kan ron te le wat donia